Mizoram hi ramzim te ti lo hian mi bo hi kan nga em em kai mani to ka hian kho sang sang ate veng sang sang ate aka to khian van doi thak takin mi bo kan nei fo maya khotlang in kan zong thina henga te heng kan tran rul ziate alang chuak fo thina a hau tak dewa te phei chuan veng sante hueme ang te pon branch sante tin khoshana mi dai te pon kanin pui liam liam thina mi zo tlo moina halan chuan apoi mo tak te po ati thei ome ti chun soi moi lowa lo ngai lo tai la e thil kan soi don ani chuan Mizorama kan mi bo nei te hi atlang pui thuin pian phunga rilro lama arwal ban chi lo kan ti ang chi te tin rui hloina ati buai tak te le atiang eng mo mental problem thuak lame mo rilro lam har satna le ma nei deuh te an ni du khawp maya am tak chu khomo choi niang te kan tia ramhuai nan hroi bo niang te kan ti fo thina emponi se heng zong zong hi a medical drama anga lak chuan mental problem kan tiang chi atang khan a thlir deuh vek theya chung chuan kan rama mi bo a siam na sa em min thlen na sa em maya kan buai pha fo thina ti chuan tuna video pakhat kan en tur hi hi example pakhat chawni entirna pakhat tur chawni a rei takami to khania a video mi te pon an holo tura ngai la ron viral ni thum kalta mi kha ania hi soi hon nan en phot tiang u lâu ho hát rồi lúc tu xe rồi lâu ho rồi vui sạch sạch rồi thì mal rồi xe rồi lâu ho hát rồi em ơi cần ngay tổ xe ti khan tura kan muang khan hei hi sum ania hemi phang hian kha mi bo kha anui na kawam tuna kan ron ti lan hei chu mi bo hi ril tram le tui hal takin ram hnuaya kong pui sira mu le ania alom am khop maya ti chuan hei hi mi tam takina an soi dan chuan tuna anin ko dan ang hi sum manga in ko hi manlai pipu te chuan ui ko nan an mang thina tia ui ho thei lo te ui bo te an ko mai thei lo chi hi sum mang hian an ko thina an tia chu ui hi ron ho nal thei thina an tia ani na lai chen te po mai theya a chan chu a hetia kan tong pa nga ya hian tia thil khuara kan juk tong khan vibration a pe a leya akalanga chu ui te hi hriat na chak tak mai nei nia chung chuan an lo she ol sam deuh te po ni ma na le chu manlai pipu ten an lo ti thin dan ani amaro chu mihring ko nan mihring bo kho chunga om lo ti chiang reng ram hnuaya hlat taka om ani mera tuna mi po kha tiang ang chi ko nan kha chuan hetia han ngai mai chuan a she thei lawang zia om don lo ani ti hi ril ruwa a lo langa amaro chu beidon top to hi chuan chung ten bowa mihring kan mangai em mai te an bowa chung tan chuan thei top a thil om zong zong ti mai hi adu om to thina chu tak chu kan soi poimo lai ber tur ani ikhan sum manga mi bo ko thu kan muwa khathil kha chu thil ho te zo kan in ko satya ania thil aron chuan atak po ui ko na ania tiang khan pitam takin khang ai ko nan lo thei ve da lo modin ko nan lo mang te po ni maya amaro chu mana ta to ka hriat ve thei china po hian mi bo sang te Mizorama bo sang te kan chung te ngei te po bo zi nga hian tel ve to a chung kan an hriat tho reng a hian tong trai thil hre thei te le tong trai manga hetiang ang hre thei tu ron hi kan ti ma sak ber ani tlang puya amaro chu chumi nuwa chung lama kan beidon to nuwa hian kan hriat tho china ringot po hian Burma a thil hre thei chuan in thiam chuan chumi khami chuan ti hi kan ching khop maya Christian kan nia Christian ina ati lo tur zinga in te doilam thil te pathian ina du lo zia kan hria tin thutlung hluya phei chuan Leviticus
bung somni chang somni pasaria phei chuan toi thiam lampang kha chu ti hlum ngei tur an tin aziak nge ngeya kha kan pathian tho khatuna kan pathian biak khilania chuwang jin hetiang lam hi pathian hian kan pathian hian adu lo em a tin kan pathian na mai pon lo ram sang history han chui hian nam sang hian doi thiam le hetiang lam ho hi an lo du lo thin em a hal te hian an hal hlum thin ani ti chuan ke ni tuna kum sang ni inulama khovel changkang lu tuk to kan chenga Christian kan nia chuti chung po chuan kan man lai nun zia in te atiang manga ramhuai biak na manga thil hriat thei da sang hi etiang mang an to pa hen kan lakal san hlei thei lo ni man lai an thil ti thin tam tak po hi tiang hian kal san thei lo hi kan nei fo thin TV vela te kan lo buwa African ho te African ho ina ramhuai le chuti khati an te an tharau biak dan sang te tin ram san sai na Asia rama nam mol zok te ti te ang chu ina an tharau biak dan te le an rin dan sang te a thak kan ti thin zia te kan mu fo thina tin Hinduism a po Hindu India rama kan che na mi tamber te Hindu ho che dan thin te tharau laka an ngai tuana te anom thin dan te kan thri a changkang lo kan tia pakhat kan soite langa India rama le khathiam ber pol kan ti UPSC exam po ati thapol pakhat ka ber riat hioma chu mi fing tak moi ania na sang tak chel ania nama chu Hindu ania le khathiam tak ani amaro chu le khathiam mi elo pui thiam Hindu pui thiam pakhatin adu duina ti adu du ti thir theini zinga thola zingma taka thola sanga cho pero zing khovar mai sanga cho pero ni chu main lui lian taka kalla chuta chuan chu leila chumi rai chu leila chumi chu leila zuk pairo te tiang khan thil che sang an bituka ti turten ti saka a thak kan ti vian karing tura ka soiringa ta po khan du in an control theini an pui thiam te hian chu tiang chi chon ke nia po hian kan mang an le engemo alo thlen hian Christian na kan ni anga pathian bia ka pathian ne na dila kan thei ang tok ti du tok mai lo hian ramhuai be thei te ti mai tiang in thiam te kut ze en thiam te le khatiang ang chi han rona han biak rona a mun chulai muna chuan om an ron ti na mun han zona han ngai chan hi kan chi nge me ma chu kan ti dan than e me mani chumi na lan tir ber chu kan Christian hian min control zo tak lo ti na ni ramhuai biak na thil activities wa ti ve po kan hre lawa hoi ti na kan nei lem lawa tam tak chuan kan mang ang to ril ru a ham hai to kan ti mai the amaro chu hetiang kan ham hoi hun tak hi kan Christian na lan hun tur tak te nia hetiang huna pathian kan bel ngam lo ramhuai lampang thil zok kan bel tat si chon enge om ji omang ka du lo thin khop mai heng hi ka soi thina amaro chu alai fangat phei chuan tongkam ka dong na thin khop mai chu wangin hei hi ramhuai biak na chikhat ani ti kan hriata eng po thleng sela eng thil har san na to po thlengila pathian kanin nga ngam hi ngai tin hemi ho hi hian kan soi duwa ngai bel tur ting hian oyom deuh hian an soi ve thin ani vai khat chiang dawa kan hriat chu zurui wanga buai bota ania ni tam tak abawa ani rukna vela mu anin ka hriam ni tam takin an zonga ti chuan khatiang ang chi kha an rona chulai hmuna chuan ome chuta chuan ome antia an kal thina an nu ni om tak te hi chun mu thina amaro chu an mu thei meuhlo ni a soina pia akhan om lo ani chu mi pu ka chon om ti te le thil dang in hetiang thil ti ho reng ina hetiang ho manga an mu hi kala shengai mi elawa an lon ris fu an ron ti fu ve mi ani lo chuan heng ho manga an mu hi kala shengai lo an ma ni ron ho emo ram hnuaia ani lo dei an lo wa mu te ani thina chu tin tu na ka soi mek po chu anu feya azon top don to lama nge ni azon top to nuwa khobul hnai te a ruang tharlam takin chhar ania khanga po khan hetia ngai dana han rin dan pa ngai mai a chuan awa ka nga te nga emo ril rulama har san na nei to a rui hlo wanga har san na nei to a phei chuan mihring hlau tat nang chi te lom thina biru kwalin azong tu ten lo omani pon biruk san kwalin tiang khan khoche vela nai vai te a to pa tlin loin om ta te po ani theya
ani na taka chuan Mizo hian kan hmanlai rin dan le kan hmanlai ngai dan tam tak khi abik takin ramhuai lam thila te hian kan la kalsan hlei thei lawa kan la ti top hlei thei lo ti a hriat renga thil ho te anga ngai atia scientist ho te emomi thiam ina science thiam na hmanga an han chuya forensic mangte a chuya fel tuak thei mai thil engma thil mak ni hran pa lem lo mishingena har sannan to wang ni mai thei ang chi te hi thil mak soin kan soi ta thina haram huai mo ting khan kan soi ta chiam thin maya ruangin hemi konga hian kan rin na konga hian ati tak tak hun hi kan hriat tel ve deuh hi angai lein ka ria hetiang konga le lama kan thlek le duala biakin lama helama biak pathian lama kan thlek le duala ani lo lama tinga kan thlek le dual thin chhum hi chuanin ramhuai te po hian min ngam zel mai thei ani chubang chuan hei hi karon soi tua tam takin ngai dan ka ngai dan ang lo pui pui te po in nei mai theya mu dan soi thiang vekania tin a video kan lo ti lan kha chu apoi lo theiang tur bera ngai thil ani wangin ami bo ber po mu le ni to atin thil danga pui tham ang chemo ramhuai ang chemo lamani lo wangin kha thil kha en tirna pakhat tatan ka tiang lam kan hriat thiam ve theinan kan han ta lang tel ani ti khamilo hriat sak le don ya